na chuanin Pcos part-2 kan lo tili anga part-1 lo la en lo tan part-1 en podcast suggest chuanin tuna part-2 ka soi mai tele soi bil turte kan lo tili ang Pcos mo period Mumal lo mai chitan ni okay first exercise si tu bo hen kan ngai pui mo ve kan ni chu amai ro chu kan ngai pui mo ti lo khanin kan ti pe lo chin ni chu mo chan chu a ha thak ti kan chia I know chuanin po an te kan chho pe lo wa po na chho thian ba mu te khamo eng ti ka tiang I introvert dan chuanin thil har deuh mai hi ni chu extrovert ni chuanin ka tia po na chho han ti kha chu thil nuam tak ani ve le thungta introvert te lo ni chuanin exercise turin hun inga tok lova hei in chunga enge moin ti tur te khai nei ta ni chu just for 30 minutes te kha hun te khan pela maximum 1 hour non da ni chu mo achan chu tuna ka thiron garon share tur cheu hi YouTube pa also ta kan mu thei tur dom don ta chan chu Pcos ho chu sai tuang khanin main kan metabolism hiam wang ani chu chan chu ba ka kan body etikati ang a function dan hi normal people an body function kha ai ang to lo ni chu wang chuanin thei asoi le soi nu Pcos hi diabetes mo type 2 diabetes tan khanin etikati ang enkol dan hi ai nang de ureu ni chu chan chu symptoms rolan dan hi type 2 diabetes hanin ai ani mo ta tan sayang chuanin enge ka soi tan tur eng ti ka tiang YouTube pa khan kalanga chuanin grow with Joe takern tila nang hianin mo grow with Joe in tianga chuanin in follow anga in subscribe anga ani lo subscribe her lo pon na video khoi enang a fan ani chu henu hi ending thil ha thak hen eng maron tilo ni chu chuanin aron focus ho chu finding to how pregnancy mo post pregnancy how ta na ron ti ni ya amai ro chu hemi hi Pcos ta environment ka ron suggest ka ti chuanin Pcos ho chu kan ha ma a chuanin kan engde ka tiang understimulate mo kan understimulate chin ni chu wang chuanin ke man ni ka tle ma kan ti har kha ngai ni chu kan ti har van kha ngai ni chu mo chuanin he nu exercise dangin inge a ha thak lwa chuan a fana ti ka tiang in chunga mani in ati theih mo ti ma phone ma ati theih ni chu chuanin ti ka tiang harlo exercise ho himo chuwang chuanin in lo ti anga afan ni ti ka karon soi non le du bokta ni chuanin it's fun and tik hak lo ani chu just body moving ani chu mo let's get chuanin me tu poinan soi thau chuanin sugar ka tro sugar ikat turani thum lampang tur ni lo ye pon natural thum mang chi ka yang je like enge thei mo thei chang kan nei ya thei te kha ai mai tur ani lo pon a thum chi ni chuan nge chewing gum te po hi diktak chuanin vak lo tur chiu vak lo tur a thum lo chi hi measure bam ka shela va mar chu thum lo chi nei chuanin a thum lo chi kha ti tur chuanin what's next hobby kha siam mangai hobby ka nei lova ti mut to pan me hobby tiang kha chu ti lo tur nia chuban chan hobby tang khanin in ti fai te mo emo thom no han ti fai te mente dem pang par han en kol vel te thil chiar te zia te mar chu excess khan engma ti lo tur mo chuanin enge thil handicraft mo manikut koya thil siam chwa te chuanin lekha zir te punyang chu chuan chan za hawa han chwa te le khatiang hovel kha ti cha games te po amai ro chu excessive kha ti lo tur mo chuanin ni tina routine kha thak ve zeu angai chan chu mono routine every day in a chuanin understimulate le do chu atira han stimulate malamo ahnuwa khan understimulate le anga kha khom zia lo ahnuwai boy le don tho chuwang chuanin nangma kha routine kha thak zeu mo like every day, every week, every month, every other 2 weeks mo kha tang ka chui thu no se mar chui understimulate anga in sha chuanin routine kha thak nge yang che chuanin next chuanin mi thil sha tur ta na poim mai Pcos tan bi khanin tam tak chuanin ui thyroid ani cha khatiang an ti ni chu tak mewa ama ero chu vitamin D hi
vitamin D hi deficit kan ol sambi ka because nei re nga chan vitamin D hi hriatthiam nge chini ti ka ron soi du boka ti chuanin I enge I step count I hei tunlaya smartwatch te lar ta ni chu smartwatch tel kher lovin I phone te po app om ta te mang te khanin ni khata step engzat ngi kal ti te mo eng tyanga thui ngai kal katiang kha track ro smartphone kher smartwatch kher ngai lava eng watch pok eng brand po eng Chinese brand tlo mang kheng po ni ro se eng po ni ro se ngin I step kha poi mo top step khamon chuanin last le chuanin I engte ka tiang I samte color chin la mo chen chu I enge nun hlim kan manga I samte hal color la nail polish ti la chuanin engtinge hairstyle te han thlak vel la khatiang te po khamo nangma ti hlim thei tu nangma I ril ru ron chok tho ron ti phur thei tu tur chang kha ti kha chato pa ti ka ron soi du ni anin thil poi mo mai pakhat chu I metabolism wan chuanin probiotics aya probiotics hui le